Hello hello unau duh tak te u ka channel tlawm tak min thlir thin sak avangin lawmthu ka sawi e a in dam that ka beisei e e kei chu mi mawl tak ania engmah hriat pawh ka nei lo mahse i ka vei zawng te ka rawn sawi ang aw i min lo ngaihthlak sakin e in duh chuan like comment share te min lo pek sak thei tih kha i lawmthu ka rawn sawi a ni tunah chuan i hei hemi thu hi rawn sawi i ka duh a ka rawn sawi duhna rei tawh engtik hun remchang awm ang aw tih hi ka ngaihtuah keimah te hi hun te pek te ngai ve a chhan chu i kan hriat thiam nan te vawk zuk kal te ngai emaw mi duh zuk lak te ngai a kan in atang a hla ve deuh tham bawk sia chuvang chuan a hun remchang kar inkarah khan inzeh te ka duh a maw chuvangin i ka rawn ti thei lawk lo ni min lo ngai dam hram rawh u he tunah chuan Thenzawl a kan unau i accident atangin i hemi thil hi i ka rawn ti chhuak dawn a ni nimin 22 ah khan in Thenzawl ah khan kan unaupa hmel tha zet mai tuak zet mai English ang mai maw English nen ang thlap mai kan ni ka tih tawh kha keini Mizo chu maw hei engtin ka ti ang kan hmel tha a kha kan prai bawk a maw aw khatiang mi kan ni keini Mizo hnahthlak te hi aw khatiang mi hei an boral sawn leh a bolero nen an insu an ti a hemi chanchin te ka hria a eh ka phu zawk mai chuan. Hun lo kal zawng zawng te pawh hei hi video chu in lo en vek tawh in ka hria maw Vantawng channel a i report kha ka lo en ve a engkim thil kalphung te pawh kha in lo en vek tawh in ka hria chuan an an road siam dan te engtin nge thil kal se tih an duh dan te pawh kha awm vek tawh maw chumi kha ka rawn review mai dawn ni thil awmzia hei kan tlangval mi thalai te pawh ka ui tak zet a ni maw a midang ka ui lo tihna ni miah lovin. Hemi hi tlem te ka rawn sawi zau ve dawn a ni. Ah i lo thlir zel ang. Tikhan hei ih kawngpui awm dan chu tikhian a nia. Chuan an accident te pawh an accident dan te pawh an rawn sawi zung zung a, kei pawn ka duh dan ka rawn sawi ve dawn a ni maw. Hei an tlan dan te an accident dan te pawh a rawn sawi a, chuan ah a pakhatna ah chuan an kawng khi an sawi sel a ni maw. Ih a dik e a dik reng e. I an kawng khi kawng hi pawimawh ber a ni. I kei ka ngaihdan ve mai chuan kawng khi a tih zauh ai chuan maw kawng crossing ah khian bawk lianpui i siam ila amah zuna te state ah pawh hian an siam a ni maw. Hei a leh a hnunawng ah khian video hnunawng ah hian i ka rawn ti lang leh dawn a ni maw a video pawh kha maw a video keimah ka rawn ka rawn video pawh ka la a ni maw. Hetah pawh a rawn ti lang leh dawn a ni. Hetah an siam dan te chuan kan kawt a, khemi an siam loh accident han tam chiah te maw pawh ka rawn ti lang a ni maw. Chuvang chuan hei hi chu sorkar pawh han vei vak pawh kha i kei chuan a rei lutuk a maw. Khemi kawng rawn tih zo a chiang nuai tam tak sen dawn ai chuan mahni veng pawh khan donation te khawt ila hei lian vak lovin maw hei fit hetah pawh fit za inkar velah fit sawmna inkar velah an siam a ni. Accident hi awm thei lo hrim hrim motor hi a tlan chak ngam lo a ni bike pawh a tlan chak ngam chi a ni lo an tlan ru an tlan a chuan an chuk ding a chuan an crossing a tih hian maw an kal a ni Aizawl ah pawh ni se eh sikul pui kawn maw lamah pawh ni se bawngkawn ah pawh khawi hmun ah pawh ni se kawng zawl that lai ah hetiang tur tlang leitan road ah pawh ni se emaw sihphir lampang ah pawh ni se khawi hmun ah pawh ni se hei chu dah hrim hrim tur a ni speed limit kan dah a an dah a. Ih kan zui tak tak lo maw tlem te han kan khalh deuh chuan maw sipit hi a lo sang chak lutuk maw amah sipit tam tur hian sawmnga an pek na hian sawmruk te kan tlan thin ni maw ih 20 an pek na hian 30 te kan tlan thin ni maw 30 an pek na hian 40 te kan tlan thin ni maw khatiang ah khan chuan eh chu tlem te kan a tlan chak lutuk kan tlan chak lutuk ni maw sipit limit te kan eh eh law hi kan zui tak tak thei lo ni chuan hetah chuan hei tlem te tunah hian. Hei tunah sawi dan hian hei ram dangah chuan nichuan amah police pawh an duty tawh ang ih chuan hei kawng sirah hian speed limit hi khimi speed limit hran loin hei line an siam thin a ni aw khatah khan cctv pawh an dah thin chuan khumi ih car number ah khian tikhian camera an lo la zawr zawr a tikhan dil te kha an chawi dil thin a ni maw tlan chak chak kha cctv an dah vek. Khatah khan cctv dah ila mah duty peih loh pawn maw khatah khan tlan chak chak kha man mai tur ni mai Maw? Khatiang te ram changkang a nia, khatiang chu kan sawi mai nih chu. Ih man na thiam ula, hei Mizoram pawh kan changkang lo tihna ni lovin cctv tha te ngai pawisa lamah siam khat chu ai chuanin kawng crossing na se sang tawkin maw eng nge lianpui hian tikhian se zawl ang deuh si khian maw silo ang deuh tih in hrethiam ang a, khatiang khan pahnih pathum pali vel siam ila tumah accident lo ang khatah chuan maw chu a lehlamah khan rawn sawi kha chuta lehlamah phei chuan tam tak mi sawm nan accident dawn tih kha ai ka rilru na lutuk ka rilru na lutuk unau te u ngaihtuah chiang teh u hei chu kan ngaihtuah ngai a ni keimahni khawchhung pawn kan ti thei mi hausa an tam lutuk then zawlah pawh maw an tam lutuk an tam lutuk chuan bialtu eh minister pawn a ti thei hei chu maw mihring pakhat nunna hi an na lutuk a ni unau te u ka mizo pui te u ka hnam pui te u ka vei tak zet cheu ni hei chu maw Enga tinge mi midang pawn an an tih loh hei hi midang pawn enga tinge an rawn sawi loh maw foreign a tam tak hei zawng thlak an awm a ni maw kei chu kan nunna hi a hlu ka ti insawisel inchilh theih te hi chu ka tuar thei mahse in kan nunna thleng thleng chet channa hi chu maw ka tuar ngam lo a ni ruihhlo in min chim buai a lehlam lehlam atangin maw e ruihhlo chu a tih ngaihna a awm lo kan ti ila kawngpui thleng thleng a. eh kan nunna te ai min lak sak hi chu a pawi ka ti maw chuan mahni sai lo a tlan hi chu eng chik laiah pawh hian maw an thiam lo a ni khawi hmunah pawh hetah hian maw tunah hian maw sipit awm dan ka hrilh ang che ih kan accident mi kan va su emaw aman min su emaw stop sign awm em tih min zawt phawt i lamah khan stop sign awm em engtin nge i lo tlan dan tih kha min en phawt a ni min zawt chuti nih chuan engmah min zawt tawh lo. Insurance ah khan phone mai rawh u min ti mai a ni. Stop sign kha a awm a nih chuan stop sign pa khan a ding nge ding lo maw? Stop sign awm chuan stop sign pa kha i hmuh a phur tihna a ni, a din lo vang a ni. Khami kha ding tur a ni. Khami a din a a zawh hma loh khan chuan mi kal a zawh hma loh khan chuan a ding tur a ni, a nghak tur a ni maw? Step by step tunge ding hmasa tunge a hnunung zawk tih kha chu a sawi theih tho maw khatiang ah chuan mahse Lehlamah khan stop sign kha awm ngei ngei tur a ni. Lehlamah khan chuan kawng a lian zawk kha chu a tlan tur a ni maw, a tlan zar zar tur a ni. Lehlam a te zawk a lo kal khan stop sign an dah thin a ni maw. Khatiang te te pawh kha law te kha maw, khatiang te kha hei zir zir mi an tam lutuk tunah pawh an hre lutuk tam tak chuan maw khatiang ah hetiang hetiang dah tur tih te chuan kalkawng tunah hei kan en a hei kalkawng te hei ti hming in ziah te kha tha lutuk maw. Tam tak hi kan changkang chho zel a ka lawm lutuk mahse kan nunna hi tam lutuk kan seng tawh a ni maw. Khawmi Aizawl ka chhungah pawh ni se i chi te lui kalkawng ah pawh hian na kawng nal deuh an tih te khi hei hei an an slip thin maw an tlu thin an tih te khi hei a zau bawk bawk deuh silo deuh siam la pawh khatiang hian awm lo ang ka ring lo kawng nal ah pawh ni se maw khatiang ah chuan an fimkhur ve thin maw a bawk khan min chhan thin ni maw chuan khatah khan e kawng kha hei nal lo ang chi khian ti hian enge a chuk te te ka ti dawn mi. A siam chi pawh a siam theih tho maw kawng chi chi hrang hrang a siam theih hetah pawh an siam nasa maw khatiang kha ni a nal chi ah pawh nal lo chi pawh a thlak nghal theih nghal zung zung a duh duh a siam theih a ni maw tiang kha ni chuan sorkar sorkar ti lo ila a hman loh chuan mahni pawn a siam theih reng maw khatiang te kha ni chuvang chuanin hei tunah an rawn report dan nih chuan khi kawng sir chutiang kawng hi eh zau ila kawng hi zau mahse maw an accident tulh tulh tho ang kawng zau leh te khan ni vak chuang lo a chu keimahni kan fimkhur lo vang a ni maw kan sai te kha hria ila kan sai kha dik nge dik lo chuan kawng khi ka en dan ah khian hei sai khi a hriat theih lo a ni a chhan chu a laiah khian kalna tur kha hmia te te khi awm tir tur a ni maw sorkar tha hemi khaw chhung la nana ah chuan awm vek tur khumi a chhungah pawh khian in ti lang a awm vek tur a ni a chhungah hian maw engkim hi awm vek tur a ni. A awm loh hi pawi lutuk. Mihring nunna hi hei chu ka ngai pawimawh lutuk maw ka unau te u. Zona tlakpui te u. Maw a pawi lutuk thil dangah insel leh chuti khati a a thil hian sawi leh thin. Hei sawi tur hi chang chuan ka hnawk hi ulh thin maw mahse. Kan nunna em a han chah ni chuan maw ka rilru nana ka tih theih tawk ni miau bawk si maw ni chuan. chuan hetianga ka rawn sawi theih tawk hi ni e. Ka rilru na takzet ni maw Aizawlah pawh an hmeichhe tam tak nunna an chan kawng an mam lutuk avang hian kawng a that luat avang hian kan nunna kan chan. Hei hi a chan chu kawng a tha a, a that luat avang khan englo a crossing kan siam lo a ni maw. A mihring hi chu kan hmang thiam lutuk tih chu ka hmuh dan ah maw mahse a crossing kha kan siam thiam lo a ni. Chuan kawng hi kan siam rual rual hi mihring kalna tur maw left right maw ih eng nge hmia te kha kan dah vek lo a law tak tak ang hian kan siam lo an siam lo ka ti dawn aw min hrethiam lo kan siam lo ni loin a siamtu kan ni lo keini chuan hetah khan hmia te te kha hetah hian tihian kal tur a ni tih kha an ziah vek tur a ni khatiang chu maw rawngin maw ziah vek a har lo kha chu khawi hmunah pawh hei hi dar a ni. India ramah pawh awm vek, Delhi ah pawh Mizoram chauh ni lo, Delhi ah pawh awm vek a ni maw? India ramah chuan awm vek, keimah lo chek nasa a ni India ramah hian maw? A awm vek khawi hmunah pawh hian keimahni sorkar emaw tunge emaw chu kan mawhpun a ni loin an siam lo mai mai a ni maw? Kawng sirah pawh ni se lehkha ziah engkim hi awm vek a ni maw? Hetah hian ti hian i kal dawn, kawng kual awm chuan tite hian maw? Heti awm dawn chuan kawng leh awm chuan kawng a cross a tihian awm dawn tite kha a hmiah hian en ziak vek tur a ni, a awm vek tur a ni kha kha maw? Khatiang kha chu mihring kan hmuh theihna tur a ni a, khan dah vek tur a ni maw? Kha kha chu engtin nge insiam dan kha chu ka hre lo a, chu kha chu thuneitu ni chuan chu ka siam vek ang. Maw? A chan chu mihring hi mihring awm lo chuan khua hi awm thei lo, dan leh dun pawh hi awm thei lo. Maw? Mihring hi kan pawimawh lutuk chuvang chuanin maw? Ka rawn sawi nasa a nih chu. Maw? Ka thiam awl a hei. Hei kan khaw chhung awm dan te, Thenzawl te khaw luah tak a ni maw? A la pui chho zel dawn. Khatiangna khaw chhung in tih loh chuan mihring hi maw kan chan teuh teuh mai ang, kan tha lai duh tak tak te chhungkua maw? Kan tling lo zel dawn a ni, rilru na takin kan awm dawn a ni. Kan changkang chho zel a, changkanna hi kan hman thiam loh chuan maw kan boral zel dawn. Chuvangin changkanna hian min um a, changkanna hi kan kan hman thiam loh chuan maw kan boral kan kan tlem tulh tulh ang, mi ang lo kan tam tulh tulh ang maw. Chuvang changkanna te hmang thiam ila, kan changkanna hi eng nge ka ti ang, a awlsam zawng hian tiraw min tihsak lo ila kan sorkar hian maw that deuhin ruahman a nei ila, hemi kawng tunah hian ruah a sur dawn chuan hei lui lui hawk lunna tur hi maw in in ralring sa rawh tih hian lehkha pakhat a rawn ziak. Ruah a sur dawn tih kan hriat chuan lui kawng lui lui hawk lunna tur kha siam sa tur tih kha maw chutiang a lo chuan tunah hian kawng tha a rawn awm dawn chuan engkim kan lo ruahman sa vek tur a ni maw khatiang kha a har tawh lo kawng tha awm chuan khatiang crossing awm mai tur te chuan hei le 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 Hi Aizawl lam atangin a rawn tlan phei a tichuan helai hmunah hian bike saw lam Lunglei lam a ni a sawt atanga rawn tlan phei nen sawn an insu a hetia lan dan leh mita hmutute sawi dan chuan Bolero pickup hian side a la lo va, tichuan bike nen hian an insu ta pur mai niin a lang a ni. Bike a chuang hi tunah hian a dinhmun a ngaihtuahawm khawp mai a, a dam chhuah a beisei awm loh tih chin zawng kha kan thu dawn a ni rih a, chiang zawkin kan la ngaichang zel dawn a ni. Tlangval Rinthangpuia hi a ke vei lam a ke hmawr a sawp a, ban ding lamah a kap duai a. Tuna kan kawt chiah hi tuna Thenzawla accident in sawi ang chiah khan hei kawng cross la hi maw a mum pakhat mah awm lo hei accident tam khawp mai hei United State ania maw ih video ka rawn siam a tunah hian zingah ka tho a khami ih Thenzawl ah accident chungchang kha ka rilru hi khawih em em a a chhan chu accident hi Mizoram ah hian kan kan ramah hian tam lutuk a ni maw chuvang chuanin hei an kawngpui siam dan maw Ih ka rawn entir dawn cheu ni hei keini kan kawt pawh hi tihian an siam lo accident tam lutuk helai kawtah hian maw mi an chil hlum a ni maw hemi thler ringawt ah pawh hian chuan kawng cross na an siam na te ka rawn entir dawn ni maw a that zia maw chuan in lo en ve atan ka va kal dawn ni hei ka hun tam tak seng in maw ka va kal dawn a ni maw ka va kal lawk ang aw chuan video ka rawn entir leh dawn che ni aw. Heti hian kawngpui awm ta a ni maw? Kawngpui kha hei tha em em ni maw? Chuan hei hi kawngpuiah hian heti hian sorkar min siam sak ti hian maw ti hian min siam sak a hei a bawk a ni maw? Hei hi right side lampang hian chu right kan hmang ta a ni maw? Hei Burma lampang ang khan tiraw Burma lampang ang khan chunah te state chu right side kha kan hmang ta a ni ang e India lamah chu lep a ni ta a ni maw? A inang lo nasa chu tiang kawngpuiah hian bawk an siam ta a ni ti hian hei. He kawngpui khawr senah hian chuvang chuan hetiang ah chuan maw motor a tlan chak thei lo an tlan chak ngai lo hrim hrim hei kawng peng ah phei chuan tam deuh siam rawh u ih khami Thenzawl tuna accident tam na deuh ah khan maw a veng chhung pawh in siam thei sorkar sorkar ti lo in maw a chhan chu hei tam lutuk in thi tawh kha hei kan unau hmeltha tak tak maw hei kan thalai te nu leh pa duhawm tak tak te hei an kut leh an ke te kha. Accident te awm in tih kha e ka rawn en a ka hlau lutuk e khare tur ni lo sorkar nghak suh u hei ti hian insiam dawn ni hei pawng ulh tur hian maw hei hei hian la pawng ni khutah khan la awm khi hemi phei awm vek khutah khawn khi ka va khitah khi pawh khan la awm khi ka kal zel dawn a ke kal ngai a maw khi hei ka motor tah hian ka dah a hei khutah khi hemi thlalak hian la awm vek ni thi kan hriatthiam dan turin ka in atang a hlang maw hei hi minute nga lai khalh ania maw. Hei hi duhsakna tur ka duhsak lutuk chu ka rawn ti anih hi in duh leh in lo siam thei in duh leh chuan in thu thu ni maw hemi kawng phei an awm vek ti hian hei hetah hian hei pakhat awm ta tiraw hetah hian pakhat awm a helai an khal chak lutuk a maw ti hian an siam ni hei pakhat awm a fit ang zah nge niang fit za velah fit za pawh a tling lo nih khu khi motor var lo kal tiraw khitah khian an siam nghal khi enawh a lo kal lai kan lo en ang aw. Hei a kal dan khi motor khi en rawh motor lian pawh ni se tikhan a kal dawn hetah hian a kal lai kan en ang a kal chak thei lo motor hei a kal chak ta tiraw hei motor khi an rawh khi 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 a break ta a ni aw tikhan a kal ta a ni khai khan sang khan insiam dawn a ni khatiang chuan motor hi an khal chak dawn lo hrim hrim ih ka sawi duh chu tunah bawngkawnah te hei a zawl ta a ni maw khatiang khan pali panga siam ila maw accident awm dawn loh chuan mahni side loh ah khan tlan miah lo tur chuan motor kal lai hrim hrim te kha pelh tum tat loh tur maw kan hmanhmawh anih chuan hma deuh a kal mai tur lo chuan mihring hi maw kan nunna chan chuan maw kei chu ka ui lutuk cheu aw ka mizo pui te u ka chi thlah pui te u a pawi ka ti lutuk maw a na ka ti a ni kan nu kan pa te chhungkua hlim taka kan awm kha aw kan tling ta lo bike motor kan khalh thiam lo leh hei bike. Hei kan kawng that lo avangin nge kan khalh chak deuh avangin hetiang chu khalh chak pawh a theih lo hei en ta cheu hei kawngpui thatna lai takah khan insiam mai dawn a ni a hnawk en tih mai a hnawk a hnawk avang khan kan accident thei lo a ni maw a hnawk loh chuanin kan accident zel a ni chuvang chuanin hetiang hi kan siam tur a ni an khalh chak ngam dawn lo tiang chuan maw a pawng ul zel a tikhan muangchang kal mai tur hei thlawhna kan ngai thin a hei. Driving license kha khitah eng nge driving sikul ka lo en a Aizawl ah khan maw kha pawh kha engtin nge an sawi kha hei hi motor te hi thlawhna a ngai suh u kan than kan zo lo ti chuan an sawi thin mahse kan khalh tak tak chuan maw a limit kha tiraw a sang chak lutuk speed limit te hi an siam vek hetah pawh an siam vek mahse a speed limit ah chuan maw a chak lo lutuk speed limit tak tak a tlan hi hmuh a theih lo hetah phei chuan maw speed limit ah an tlan na tur an accident tam lutuk chuan maw police te hian kawng sirah an ding a ni maw chu lo bakah khan speed limit te hi eh eng nge electric in maw crane an tar a ni maw kha pawh kan zui chuang lo maw tumah an zui vak chuang lo an zui kan zui loh avangin hetiang hian an siam a ni hei hei pawng ulh hi maw hei chu lo en rawh u Aizawl sipui kawl sipui sipui pui a ka lei chu sipui kui pul ka lei hi an ti em ni le sipui sikui khimi Aizawl atanga te aw sipui kui pui kawn lampang khumi road te maw chuan Vanapa hall phei maw khimi road ah te hian tlan zanah hian tlan chak lutuk an tih thin kha hei chuan tlan chak tawh dawn lo a tlan chak thei lo maw chuvang chuan hemi road hi hemi road hrim hrim hian che hi a road hi maw tha lutuk a ni hemi road hi tha lutuk chuan hemi road hi hemi crossing hi tha maw hemi crossing hi en cheu hemi crossing hi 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 hemi crossing a pawng ul mai ni maw hemi crossing hemi crossing an siam dan hi hei a pawng ul mai a thi ti hian a pawng ul mai ni hemi crossing hi maw a tha lutuk very good very good ni maw hemi crossing hi hetiang hian insiam dawn Mizoram ah hian malo chuan hei kan u kan nau te hei tam tak hei ti hian min boral sawn a ka rilru na lutuk a hei ka rawn kal vang vang ni maw hei duhsakna in maw. A insiam teuh mai helai hi chuan khi accident hi accident awm ngai lo reng reng maw tlem te an tlan chah deuh pawn an chawl zel hemi an hmuh chuan lo chuan motor leh englo te a chhe vek dawn a ni khi dah khi bawk khi a kal dawn khi motor sen khi a kal dawn a kal chak dawn lo hemi an hmuh chuan maw accident theih loh tuna Thenzawl a an an sawi na kha kha phei chu a lehlamah khan engtin a sawi kha mi sawm lai accident dawn tih kha. An kut a ke ta tliak a tih kha e ka ui lutuk ka ui lutuk ka ui lutuk u leh nau te u Aizawl ah pawh ni se khumi Sairang road ah pawh ni se maw sipui sipui sikul puikawn road ah pawh ni se accident tam lutuk Aizawl ah hian an khalh chak lutuk chu chuvang chuanin Aizawl lam hrim hrim ah hian maw ih Eng kan ziang kan motor khalh te khi maw chuan side lo hian kan tlan lutuk te tiraw a tha lo kha vang ni Delhi ah pawh ni se accident tam lutuk maw an ni phei chu traffic hi an zui lo maw tichuan kan en a traffic hi a red a green vel leh khian tunge tlan chak chak te hi in el ang khian kan ni maw kan khalh chak zia chu ahh Delhi ah te hian kum sarih lai ka lo awm a maw ka hre vek tawh chuvang khan maw. A awm dan hi ka hria a ni hei ti hian zuna eh hemi United lamah pawh ti hian an siam a Mizoram ah te in lo siam chuan maw hei duhsak nan ka si eh ka video ka la a ni maw chuvang chuanin in thu thu a ni maw in lo siam thei Aizawl ah pawh ti hian sorkar min siam sak siam chuan accident hi chu za sawm chauh an awm ang hetiang khan accident nih chuan keimahni mawhpawrh a ni mai lai eng nge ka ti ang. Keimahni road lamah side lamah kan kal lo kan kal lo vang te pawh a ni maithei maw a tlan chak hrim hrim ah chuan kan accident tawh dawn lo a ni chuan hmun chhuk deuh hei kawi deuh ah te hian siam vek la tih chu man to pawh a ni lo kan nunna kha pawimawh zawk a ni maw kawngah te hian an siam a mahni pawh an siam thei a ni maw hetiang te chu tam pawh an seng dawn lo mahni veng hran pawh an siam la kan mahni veng tinah hian maw kan veng tinah theuh ah hian siam ila maw kawi tinah hian hei hnai te te in pawh siam theih maw hnai te te in hei pawh hei a zawl deuh nia tiraw heta tang hei hei ni mai a chuan a side kha hetah i side hetah a side kha a ziak a khutah khi khi motor sen khi rawn kal khi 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 hmu thei em khi hetah khian hei a rawn rap dawn ni khi khi a pawk mai a ding khi aw khati khan ni mai khati khan awm zel khitah khian maw feet 30 Feet 30 feet 30 ah pawh siam rawh u kawng kawi ah phei chuan accident awm dawn lo hrim hrim tih kha ka rawn sawi duh ni e ka lawm lutuk aw in zavai in ka mizo pui te chhun tha mang tha vek ule ka channel hi in lo en duh nih chuan in thu thu le in en duh lo nih chuan in thu thu ni mai aw ka lawm lutuk bye bye u.